Thlirtu leh ngaithlatute chibai leh vek ule vawiin hi May ni 25, 2024 a ni. Singer lar Sean Kingston leh a nu chu ni 23 May 2024 Ningani zing khan SWAT team in South Florida a an chenna in an dap hnuah mi bum leh rukruk thubuaiah man an ni tih thuneitute chuan an puang. An chenna in hi anmahni in a ni lo a, man chawiah an luah a ni. An pahnih hian mi bum leh rukruk thubuai tam tak an nei a ni tiin Sheriff Office chuan an sawi. Broward County Sheriff Office chuan Kingston hi Fort Irwin, California custody-ah dah a ni a, Los Angeles khawchhak lam mel 60 vela hla San Bernardino khua a zelah dah a ni dawn tih a tarlang. An in an dap chhan hi bungrua leh thil tam tak a ba in an la a, a man an pek ngai loh vang a ni. Kingston hian Varver Entertainment Company te hnen atangin dollar nuaikhat singaman entertainment system leh inches 232 a lian television chu installment in a la a, complaint a tarlan a ni danin Kingston hian down payment tlem zawk a pek theih nan Justin Bieber nen company promotional video siam a tiam a ni. Kingston hian dollar 30,000 down payment a pe a, entertainment system pawh TV ah hian a install a, mahse Kingston hian down payment a pek bak a ba chu a pe duh lo a, Bieber nen company promotional video siam tura intiam chu a ti lo bawk niin complaint ah chuan tarlan a ni. Chhuan lam a siam a, a tirah tih dan tur a ruahman lawk a ni. Justin Bieber nen thawk dun angin a insawi a, intih ropui a tum khawp mai. An chenna in hi man chawia an luah a ni a, an ta a ni lo. Celebrity a nihna chang chawiin a thlawhna thil a neih theihna turin mite chu a thlem thin, tichuan a man engmah a pe ngai bawk hek lo, tiin attorney Dennis Card chuan a sawi. Kingston leh a nu hian October 2023 atanga March 2024 thleng khan thil chi hrang hrang a ba thlauin an lo la a, a man an pe ngai lo a ni. Chung zinga thenkhat te chu tlereuh dollar nuai nga man Bank of America atangin dollar 2,000 an puk bawk a, Escalade dealer atangin dollar 1,600 man te. First Republic Bank atangin dollar 1,000 an puk bawk a, tin an khum an siam tirna atan dollar 8,600 zet an ba bawk. Kum 34 mi Kingston hi a hla hit tak Beautiful Girls tih te, Fire Burning tih te leh Any Many te avanga hriat hlawh tak a ni. Kum 2021 khan music video producer GXD Like chuan Kingston hian A hmaiah hnekin silai nen a vo niin a puh. Hei hi Kingston chuan a pha a ni. Kum 2020 khan rukruk thubuaiah man turin warrant tihchhuah a ni a, a ba a jewellery a lak te chu a man a pe ngai lo. Kum tam tak chhung chu Kingston hian jewellery dawr nei te nen buaina an nei a, thil a ba in a la a, a man a pek ngai loh avangin vawi engemaw zat thubuai siam sak a ni tawh bawk. Kum 2016 khan Kingston hi insual buaina ah a tel a, hemi tum hian Penthouse Night Club and Day Club ah dollar 3,000 man a thi chu an ruk sak a ni. Kum 2011 khan Kingston chu Miami Beach ah a watercraft in bridge a su a, hliamna tak a tuar a, a phurh nula pakhat pawh a hliam bawk. He nula hi a dinhmun a tha lo hle a, damdawiin panpui niin doctor te chuan a lunga aorta a thler tih an hmu chhuak a, heart surgery tih a ngaih phah hial a ni. Nizan hmasa khan Papua New Guinea lawngchawlhna Moresby atanga chhimthlang lam kem 600 vela hla Kaokalam khua nasa takin lei a min a, a min hun hi zan muthilh hun lai a ni a, lei min hi a nasa hle a, in za vel chu a chhilh niin an sawi a, mi za chuang daih an thih rin a ni. Lei hi a la chet reng avangin chhanchhuah hna thawh hlei theih a ni lo a, Lei min zau zawng hi football field palitiat vel niin an sawi a, he khua in thenkhat erawh a min tel lo. Mithi zat hi hriat theih a la ni rih lo a ni. Papua New Guinea-ah hian hnam hrang hrang an tam hle a, tawng pawh chi hrang zariat lai an nei. A tam zawk chu lo neia ei zawng an ni. Pigfed Limited chuan thuchhuah an siam a, hei hi an thuchhuah a ni. Mizoram Pig Producer Cooperative Federation Pigfed Limited Management Committee chuan ASF hrileng avanga kan society member te leh vawkvultu engemaw zat ten vawk thahnem tak an chan avang leh a la him dam te pawh hrala harsat avangin piggery farmer te manganna kan hria a, pawi kan tiin kan tuarpui takzet a ni. AHN Vety Department report in a tarlan angin kumina hri thawk thar leh hi Champhai District a Leithum leh Vanzau khua te a intanna ni a hriat a nih avangin khawchhak lam leh state pawn atanga vawk tawlh luh thin te khuahkhirhna kawngah sorkarin tan la zual zel sela mipuiin thu awi bawk ila ziaawm lam kan pan thuai kan beisei a ni. Kum 2021 atanga 2022 hrilengah khan Pigfed Limited pawhin a innghahna ber vawk 300 lai mai a lo chan ve tawh a. Inkhaichhuah leh tuma kawng hrang hranga tan kan lak mek laiin Mizoram Pig Farmers Association, MEPFA, ten phai lam atanga frozen meat chawluttu emaw min ti avangin min lo ral bei thin tih kan hria a. Inkawm hona neihpuiah kan sawm angin April ni 15, 2024 khan kan thu khawm a, frozen meat kan lak luh loh thu te, chhiat kan lo tawh ve tawh vangin dinhmun siam tuma kan hmalakna hrang hrang zingah frozen pork chawluttu stockist te hnen atanga la in kan lo zuar chhawng ve thin a, chu pawh chu hmathar lak kan tum avangin mumal a kan kalpui tawh loh thu kan hrilh ta a. Thil awmzia an hriat chian tak avangin boruak tha tak hnuaiah kan ṭin ta a ni. Chutiang a nih hnuah rin loh leh beisei loh takin May ni 20 2024 khan Frozen vawksa an rawn ken chu Pigfed dawr kawtah an rawn hal a, nasa takin media an vawrh darh ta mai a, hei hian min tham lo zia leh kan inkawm hona khan awmzia a nei lo zia a ti chiangah kan ngai a, pawi kan tiin kan hrethiam lo tak zet a, tun hnuah chuan thleng tawh lo se kan ti hle a ni. Pigfed Limited hian vawkvultute tan theihtawpin hma a la reng a, farm te din thar lehin vawk thahnem tak kan thar chhuak leh mek a, ranvultute tan tual chhunga siam ran chaw tha leh man tlawm kan zuar mek bawk. Tin, Aizawl leh a chhehvela vawkpui vultu thahnem tak te kal chilhin Artificial Insemination technology hmangin vawk kahrai hna a thawk reng a, April 2023 atanga March 2024 chhunga vawk kahrai atanga piggery farmers ten vawk note an thar chhuah zat chu 10,000 129 a ni a, sum faia chantirin vaibelchhe 28 nuai 90 9,300 hu lai a ni. Tiin Pigfed Limited chuan thuchhuah an siam a ni.